qua đủ cơn gió hằng còn xa nhà rồi quý lệ vội nhớ lúc ai phần nhẹ vật số sen hóa lan lâu vàng cái tuôn người mấy cái thùng lúa hay đôn lầu mỗi tul mấy đó này chuan tu na technical report kan long ai khang apu HP ram tuanga music video director lo soma music video kan thir chak ko em benar hian enila van khotual nuam kan siam don em zaina hian alo rasiveng tual nuam kan siam don em ole zaina ron kal khom mi pui zong zong te kan music video release tu bulmoi editor zom takle UDNPA tanga local te mi pui zong zong te chibai ka bu sa chawa zaina soi tu tam khop maya van khotual nuam siam tur hian amro chakan soi vek seng don lowa kan music video kan edita kan pot zung zung ang kan soi don ni ama saberin la lo pian dan kan soyanga nichina report kan ngai thang khan kan roi tu ten ron lenga la phwa la music video turpo min bu sai sakla an han ti ka chu ka sam ve de u theka amero chu ka tui boka ka chak boka ka khe boka an hon hu ka chuan la hi ron piang hal de me ni wang kho tual nuam ti kha amar chu an ra siveng tia khop me tan te kha chuan wang khwa ti an ra siveng inia nakina po music video kan thiranga wang khwa ti bia chuan tu chuan mi puin kan lo som chuan ra siveng tual nuam kan lo ti se lang chu tiang khop chuan ra siveng feeling lu tu khan ka siama amai ro chu thian te kan han thir ho khan ra siveng zong ra siveng chu
alar palang en mizoram pupe lar thei mial ta kin tin wang khatual nuam tin kan thak ta athunon phei hi chu artist ten an thiam ma in ka fanu te pahni pon an thiam a scooty kan kalna po kan sadal dal chin ni Allah hi nal lo ka tia ka chuang lo le a ma se puele chming mo na le artist ten an ron siam moi te em a ro pui ka ti ni ole kan shooting chung chang soi ka chak em ya helai tual zo la ya kan shooting china mitin ni upa tang no pang thalai zong zong kan involve pe kan ni zaniam rasivem mi pui tam tak in tum lovin film star in don film star tam tak in on lang don film star tam tak kan lo ni chuan helai bot lai kan chan te pon upa ho te po kan han request sa tha em yan chang thei vek me ni no pang te te pon ni se lam ngai ni se an lam thei vek ro pui kan te me mani ti chuan he la athu chu kan soi lawanga zaina hian athu karon kinga invite ka present thei don lo chewa kan film kan video release tu khoi local lok se purin puya ka present anga he la hi chuan UDNPA lama kan visitor kan soma anni pani che kan present me nge Rasiveng la kan present choni ti chuan la chu ayan story kan da kan tumber chu final official na hi engting nge mi pui ne na kan in tuang ti ania chu upa ten an ti kha thalai ten an ti a chu ti chu no pang te thin lunga thok turin kan du sia hrui thlun te lang thin hrui thlunin mu piang in Rasiveng khuai kan lung ruala kan in sui khoma khotlang nuam kan siam don ani ti kha kan rel rom se ka duwa chu he picture a po hian kan in sui khoma kan lung ruala wang khotual nuam Rasiveng thual nuam kan siam don ani ti kha music video hian lan chhuatir kan tum ni chumi alan na tur chuan no pang pani story in kan ron tana an bal aga sai ri lawang video in don tho chung chuan engting e dang lam na lo dang lam na tur chuan mi pui kan poi mo ani nu le pa kan poi mo upa ho kan poi mo chu no pang zo kan tu chuan nakina fai du na thin luan nei chuan kan ho na hian kan kotlang ya lo nuam mi lo chang kang don ni chuan chuan no pang te thin luan kan tu poi mo ber ni ti kha wins kan story team ro pui ber chuan ni ta ni ti chuan kan shooting chung hian kan artist te ka fak thlok chewa mi pui te in chuwa kalom tak zet thu in oi lu tu kharo pui ka tia he music video hi chu atan dir na me ni se Rasiveng em film ro pui tu siam te wa ti ka sai chuan ka thu ni ka chawa ni ka chak ba ni ti ka kan sai du ni o ti chuan Jesse motion picture pu zo khana ne na lom thu kan soi tak mewa ama tai mak na wangin he music video hi ron lo ti kan ni ti kan soi du ni ato berna chuan soi tu tam hle ma se ka khai khom nan kan starring te he film ti lo tling tu no pang pani te he mi a yang ka po chuak du loka ron chuak lok se emlal du sakati e sale lal do mi te fm mic khalo pelok ta wala kan music video hi lo tling em mi pui te no pang te kan lo thlir lo kang eng ma ka soi lo kan music video hi lo tling em lo tling do ne ho le magic kan solo kang magic kan solo kan ye kai te han mo ole hey ka pe a ve ole thil ka pe ds ithil lei kha ithil lei na kor kha engtin nge itiang ithil lei na kor kha engtin nge itiang o mak pa ya oh thal tu ni le no bol lo bom kha lo om lo ta se engtin nge itiang oh azoi ve kakak kang oh bol lo bom cha bol alo tu kudi ben chale te nu dan music video hi lo tingan ye kalo me Avalo mom te lu le zanina music video kan siam na technical report kim chang lo de win tharunga kan ngai kha kan lo me me mani
thì chuan dẫn căn hạt thì em mấy music video release na kan lo nei do na pu ke la rin pu ya editor full moi kan music video release durin lo so mang Chairman lệ cho nên là con khom rong rong tê nhưng giờ vai chung ở lòng thứ cả sợi ấy hay cho nên là ra xem OMA music video xem đang giật tir don tì cái phiền than lòng em mà rồi chiu cái đâm thằng cá ô hiện cái thịt lang được tụi cả mai cái này là cái adon nghĩa là mai rồi chịu phát lệ thì anh là va giờ này là hen đâm xăm lâu chung in cả lâu cả là cả ai bôi một lẽ anh thì khá cần soi mà sa anh music video xem thì hào tắc lẽ mai hào tắc gì à hết tu te gì ngã cả telin cả gì chúng sôm bằng vel yang cái năm hồi về to mi la te kima la te yan khan hau tak em maya chuti lain veng chung veng huap phe hi chuan hau tak le zual ti hi karinga chuti hau tak mai buat sai the hi aro pui kati tak zeta OMA ni fak kati ani chuan cái music video dài bia lama ra si veng khot lang GKP lama te po hey la bethel te mani loka lar em mai in han siam chuaka alom aro pui ka tia tunlai mizo film hian mizo film chuak ka en chuak hi patni che oma ka tia chuk te ra po chu anh cần tí nghe cái ní xuống hi tí kha vậy anh em ra cái anh show cái anh tổ chức bữa chắc tổ thế cái anh thì này chọn laugh battle thì cái anh show rất bao cái thùng về house number 100 tí về cái chú xây lầu tay là cái chú vậy tóm ta cái anh show bắt đi bắt thùng về thì anh show cái này chú gì là chọn khang thế khá thế là ra xí về cái nội hi ở quý để mà tên veng khata zai thiam ber om tam na veng in ni ti hi kan soi thi na he thian te ne le he ti ni khwa hian chu wang chuan san la hian in veng ra si veng hi za pui om lo le in ka ria veng khat dung le ko pui chung kan han wa kwa la kan mit tha te ti ni khwa te po veng khata zai thiam tam no ber veng ani han tia ni china chairman soyang khan chung zai thiam tak khom na veng in music video in han siam hero pui kati akalap mumi alova amaro chu moi tura ka nga ya zanina transa thei tura ka hi kalo em ani ten hey vulmoi what sai thin kan ni vulmoi what nung berapo ra si veng nu pien koli bes hegemoni akan what adonga ni kan thei gitu ta chu awat dong in ne ya zanina hian ani po video hian alang ni in ka ria aro pui ka ta ka setari ti chuan zanina music video transfer thei tura om hi ka thin lu tak takin koloma in kal zel na tura du sakna sang ber ka lang chewa music video faina chung chang music video UDNPA sponsor hi kan ram India ram fiber Mizoram kanloni Thailand te Mizoram district fiber lunglei kanloni Thailand te faina konga chu tinin na sazo kama kan son Thailand zanina hian lom takin katlang zare
Vula kiset music video he transfer vele anga he vula he kan im sia nari to viava kong rang in kadu pui phei chuan fel hian di khopa vula hi tu lai thalai a chuan fel so mi tlang tai la som ji nga hi telanga hi ti thira fel hi ti maya azai tiam le tiam lo lampang kha chú sấy rì nó phải là phèn hiết thì em rồi còn mấy đi chú tiền khó ba mi phèn các đồ quỳ nó thì chú giờ đi là hết music video cắt lang giờ đó nó đi lòng các tí khóc mấy hay video te hi cái là en lo na in azai thiam in là mò yang tí cái ringa giờ đi là hiền vu là hi alo vu zel thì nan rồi takin hay music video hi thang giờ ok mẹ Let's go.